fu pe I ruyani kha wangshian na ti chuan fu pe chuan momo ati tham chua ka fu tum chuan apan hai ta zel gas no ke rian cha chuan an hoi phei fata momoi le goya lo ding chu an va mu fu pe le wangshian chu anin siam changal sok soka goyi chuan momoi chu a thayam ti ain dik ngal vat fu pe yan momo ka ati mek lain momoi chuan shan chan tlong takini hodon nia alotia fu pe chuan poeti vong lutuk momoi hodum chu I ho theilo aloti bura shil hai lutuk hian ingati aloti chuan chhonlam tur chu dap kwala a hmu mai box silo engkim hi ti fai zo phot ro ati taringot in chung chu han thle kwala ka ti fai fek to hi aloti si chhonlam tur dang chu dap kwal le in a doremon sticker bel chu awa hmuwa hei hi hek phot ro atia momoi chuan arong he khokanga sin aloti vat Isha dreng te chuan inga tingei bel abang khokpo kha siam chele ngal fatang che atile zunga momoi chuan chu ti lai chuan olsam takhian lo khok tamai si ama chunga chuan alung oi lo khop mai hei a chafek ka kaldon ati chuan luk atilea bedroom a chuan valutin tui che paina hi isamzai wangina in bloka asiam thiam ka kova tun ha chuan atlai to bok si naktu ka chau an local theidona naktu ka komdon bok si lo chu lo ngak ro atilea rangze thian ole aloti guai ro chuan chefu ain ti cher lutuk zana chuan dora an vakal duna changai tur chu enin azwar tunu chuan tlangwal he lo tem chin ro ati sapa guai chuan nute thil thlum ka ngai na lova aloti momoi chuan phur zet hian kalo e chinang atia ai chin tangal tuilutuk leyang kha e ve chin te ati le chuan automatic hian aka cholawin anga kan leyangem ati chuan thil thlum ngai na ber om shim chuan alo bungut mai dor nei tunu nui chu zalutuk mundanga vakal kwal lein anmamo turang chu an le zela guai chuan athil tu tak chu awa mufu momoi chu akal san ta dai robot ho chu va chut chilin adur ngak tunu chuan alo fak thiam bok si alo tuipui khop mai momoin guai ati chuan phurje thian robot ken chu alo hmu ta ngala hengho hi lakve ki tumami ati chuan inge diklo alo ti daletro atawlutuk ati hluka masele na ka ne alom alo ti chuan durhak tunu chuan nula achate mayasin inin jang pona biak theya tin athil zor chu lo faka guai chuan chu abiak theya alo ti vele keipo ka biak theya lom kalang ati chuan anui ta suk mai zui ngal mai chu hantuma mase durhak tunu chuan tangwal ibial nu hi imhangai lu tukang ti chu kshia mase he robot hi tin alo fakzom le mulmula in ngai zong anga angaya wang chuan anni pahni chu anlo lai lutuk momoi chuan in ngai zong kan ni lo alo tia ani chuan iwangai saksi ve alo tivat guai la chuan thuai deuh hian ani pakhat sia kalamayang alo tia momoin achat chu mase nang mai nin pe kang che atia angam lo mel ro puisi dorngak tunu chu anui tut ringota until le man chu va chu tirin aman alak lo wang chuan momoi chuan chilre thi lakbel mayang tin abula bom sendang chu abana ina chuan guai chuan a robot le chu lo zir chiangin momoi chelret le chu chialatuma abom chu hongin pek khat chu a han la chuaka a hon chuan a chunga chuan kondom malo om dai a shil hailutuk momoi thoma sha zui le ta ka phei chuan a phuya a thuk ru thuai momoin ayan lokara chuan a beka thun taringot thilpoi thleng lawang chuan a om zuya momoin roma alu san hnuwa chuan a kondom se na hmui mom chu atwai fainwa no mai atu ka chuan momoi chuan tv aina asira lekha bu chiarin alo thuve engtinge pipe sem chatupa chu lo thlenang ati chuan a local thwayang alo timaya
chhuana tur ka nei ti ni lom ni ati le chuan ka kal thuayang alo ti le ringot a plan bo zwe hun ti shain dormitory leitum ti ro heta hian omzok turin ka ro nang che atia momuin engati ati chuan amma sabera chuan interview na company changin helai hi hnaya ke punikal thleng thei mai dona a pahnina chuan tunlai domin kai hroinan strika pathumna chuan inuin inluaman hi kum khat chunga pelok towa ilua don lawani chuan poisa hi kan pele dona ma seinu hian indang lua le na tur poisa hi api phal le to kher chengem ka shelo ati lai mekin ang kong khar chu aronin ki kriya a hun chuan an thil tur lo peya a en nak chuan mo moinuin bomoi hnena in suan chuak lo tura a kun check sign tirna kha lo thon hi lo ni fuati cher lutuk vachu thlapain inu chuan indang luan tur chu apidon lo tak tak che ni ka ring tin kon check chu hwa mo moi chuan lukin enga tinge heta hianom tura min tu emema alo tia inu ka hlau alo ti vat mo moi pon alo ring ta mia ka she thiame atita kong khar chu ron rile in avo hon le chuan pipe siam thiam chu lo thleng che hi lo ni guai chuan in kalo ngak mayang I du chuan ikal theyang tinakal sana bathroom ba din pa chuan mo moi thom chu angai thlatil rana ka kirma sange mo moina te chuan a chuak ta ngal vat aroma chuan avalu ta ngal thuaya mo moi la cage alo om mu chuan a tho chu veng huai mai kon check chu a thlir wanga mo moin a hmu lo na tura chuan a da chan na tura zong ta vat a lem chian hnoya chuan da tuma a fu thei si lo fridge a chuan da chata tum le a dik chuang si lo bu fai bo ma chuan da tum le ala tik chuang box si lo da na tur chu angai to wanga da chana tur chu chateu a she chuak ta dorma chuan valengin a chian nu nen in fiama anin koilai tak chuan shan shani chu alo kir ve chia bo moi nen chuan anum dan chu alai hu mai a chian nu chuan chik zeta lo enin makatilutuk chuti lai chuan ori advertising company changin mo moi chuan kola dunga a interview na atlin thu chun lo shila a hlim tak zet ma se shan shani om ve wang chuan hlim tak ang pon om ngam lo a chian nu hne na zoite tein atlin thu soi chuan shan shani chuan alo she phavea alo nui ve ver mai thinlung tak chuan mo moi chu lom puya guai dorma fakir chuan a champa chuan ake bianu hian club activity hoi hotatuma kalvei tu mem alotia ai aloti tavat ake chuan phone man suwa chuan min pui theyangem kabianu hian ma ka hmuthniam lutuka tin a club activity hoi hotatil pui turin alo soma chutiang thil tia katel ngai lo alo ti mak mo moi le chanu in chuncho nei lai chuan guai chuan mo moi chu lo pana ama chuan intimel sha deuh hian alo chuchat ake po mo moi chanu ma chuan a thu ve chata menglu kania ati chuan chibaile guai chuan lo ti vat ake chuan kabial nu ni hi alo ti ve thoya menglu hian thil ti ho tur chungchang kha shil to chewem ati chuan o alo ti ve vata luya ankal don te sha chuan mo moi chuan mintel ve ro u alo ti thwai ikal vengem tin guai chu amela mo moi chuan akal pe lo fang alo ti ma se guai chuan kalo kalang alo ti thwaya ake chuan kakal pe lo ti ni lom ni alo ti vat luiti soi hleinem ati chuan ma se atilea menglui chuan thila sha thiam lo lutuk chu ake ya chun alo ra sak vat mo moi chuan lui kam ngai na ve mo alo ti sapa alo ti ve mai mo moi bung ro chu thiarin elevator a chuan an chuanga an por lui mai kabe ka hian cha belo la chuak ro ati chuan a zen ve mai boka lok o ka hmue tina phora hi chelret kan lekha ni hi tin honga a chunga om hmu rwal chuan phok che thian guai chu hmuwa guai la avoi ni na na lo phok ve le lutuk keima ka ati mek lain kashia alo ti vata a che chu a pheli boita chung
kondom ma chuan thu tak le lai chu thian an thuta a an thu pui kel tur chu an hu phur dun ngang mai guei chuan robot ken diklai khan ka hmutela atia mo moi po chuan chelre de mo ko ti palani hmel ijowara ka ta chat sak du chengem ati dim ta ya pairo alo ti ichiang che em alo ti le chuan nangman nei ro alo ti velia ani chuan pai mayang tin pai tur chuan a thova ron in her le in ka zo du che chu I ngati ngei be kai da a zanin hian ti tur poi moriau te nei ni lo mo tin a fiama thu chate te in goi chuan min lo som dungem atilia mo moi chu nui top chiang lutuk goi chuan che fuin ti chiang hle thunga zana chuan don foking in mo moi chu goi pindana avaluta kanu contract lo thon che kha milo pero ati chuan kala hleinem alotia khoyange ati le chuan ka shenang alo ti le mai si ring lo dewa ila lo chia mo ati le chuan engatan nge kala kang alo ti si dik ti deuh hian abung hut muta adikang kanu thurwal puya kemi vona na mang tu tur chuan ti turi nei lo ka ring lo atia a chhuarwal chuan contract chu ala chhuaka a aya hun pirrel jok ta channa tur chu azong le ta ngalani atu ka chuan guei intify chu bedroom a om re si mo moi ek chhuak chuna tur chhuaka nem rok rokin alu tangal guei chu a shil hailu tuk a hoi kwal vol ringota mo moin inati file line a kholte nen chuan inzuin chhuat chu a notify ve china chu tiang chuan cheng dunin hun le ni te chu an mangral ve ta zel guei chu tlai taka polo ho ma se bo moi chuan alo ngak char zela anin ti hlimni tur chu lo thlenga mo moi le guei te pon an chen te chu anin kota chuan an lo changa an lo thleng zui ve mai mo moin kong khara hon rwal chuan engma thleng lawang mai chuan fu pe chuan alo nui le towa ma se hnunga guei dinga hmu rwal chuan atum ve ta ngal muk anni pahni inkara tak chuan mo moi chu thua a hmunan va thlen chuan an tui pui hmu chu an be se ang alo ni reng lo lung oi lo tak hian an thlir ta hloma ma se kan thleng ta sa kan kir ngot thei to chuang hleinem puanin te sang u tin an cheta sang hloma tuya te chuan in fiamin an lungai ne te thengil chakin hun nuam tak chu an hmang ta hloma puan ina mo moi evolu chuan shan chuan menglu ka sam hi mino chon puilok te a alo tia engma soilovin mo moi chuan alo chon sak ve mai mo moi ani ti hmu chuan shan chuan momo ferdawin in elang atita a mo moi chuan fu pe tan mo alo ti abuk ngat chuan katel ve lawang alo tia amak lutuk thok le khata fu pe hi ka du lo te thuta ati chuan keima wanga mi alo ti wata katiama che nangma wanga ni lo alo tia annui dun tange pon lama chuan an chante panni po chutianga an chanu te inkar a chatta ka chuan an lo hlim dun hle zana chuan a ke chuan kitara pera an lo zai pui bok mo moi chuan menglu ipial pa hi zuna nga lutuk tin chalo ti pui lutuk chutianga a chanu bial pa ta na alo luang lem lai mek chu luang lem deuh tho hian alo thlir ve renga fu pe ai ro chuan ri ru nat mel deuh hian alo thlir thung fu pe bula chuan awa chu pheya thil zo du che ka neya wang shen nen hian engi in lai chinna atia fu pe chuan mo in zo tur chena ti che mi alo ti ai si tu moi la ka hian engril ru ngei put che ti ka shadwa atia fu pe chuan I boina tur omlo alo ti niama se ka tan hian apoi mo lu tu ka lom atia fu pe bok chuan engati nge mo moi chu nangang chut lekha sir chaw ngai sak du che ni lo hi ama wangson ke ne na kanin kar hi iti chat phalo wangte ro atia chang lovin abir ken chu alem rideu khul ringota mo moi chuan a chante so says alo e ruk sak ve mek boka fu pe chuan
mi su says e ru zo chia hmeichhe tan a hlutok chia mo I thil ti hi atilia guei chu angoi wangwang a hnuwa hlutoke atisapa zana a chanten mutlut to hnuwa po chuan guei chu a phone metin alamenga pona hlim thlamak tewa mu chuan awachhuaka bo moi thla lo ni abula chuan vakalin enge kha kha avatia selfie stick ani hi alo ti sap chutianga ati ta ka chuan abula chuan inring deuh hian aloin post ve ta ngala mo moi chuan nuizari deuh hian enge ati sap thaila don ni lom ni atia afiam zui do ta bik lo tha chun la don ta a mo moin karila jam ati renga wang chuan eitur zong chuan an wak chhuaka iman theim ati sap chakai chu lekang vain te reng mai atia oi iman tak tak chakai nung lai ngei mo khoi kalo en chin tina phur ta lutuk aman le don chuan nai se suta hian avakal hnaya kaloman ve chinang avatia guian alo mel chuan ani pon alo mel vea chutiang chuan an mit le mit chu a in tong fuwa an lai dun ta lutuk an kerle hnuwa chuan chakai chu ro in apea a chial ri riap riap mai guei chu pevele in ban tamai lo chuan aka chu lo anga ani po chuan alo barsak vele maya kai kwang ro apek chuan pakhat cheom sia tin a chaptera kha la mai ro ati hliam hliama guei nui chu zalutuk ero kangai na lo atia tinge ati chuan ka larji baka chukchulian te wa nge mai alo tia chakai chu pein ama chuan kai kwang chu ai ta a atukan hokunga chuan guei chuan motor khala asira mo moi po lo chua kong chu lo endik ta zel fu pe thek lutuk ti theini boxi lo chu ato chu na athole hlwai ringo chin shan shani chuan aum dan chu lo shethiam ve ve ka inan thlen chuan mo moi chaw lutuk chu a chengal luk pe lo guei chuan hei ngak tu kan nei ania atia kanu mo tin adingil ngal hei ama hi tin athil thar chu ko ka mishing cheibol taka cheibol chu a beidon puilutuk a hming phwala kai chhuak chin lo lo ta che ati chuan hming phwa chu a thangot takang tin a hming phwa tur chu angai to ta ngala kasheta e ati hlwai enge ati chuan biala ati sap multilutuk hian akal san ta wangwang mo moi chu ain jan tina tura chuan akalta a phur ngang mai an director chuan a hnoya thok chu kovin thil ti dan tur shil kwal tur chuan atia thil rit tak a choi kwal luk lai chuan hmeichhe pakhat nen hian anin supala anin nen chuan an nun hlui chu lang ta ngal tun hma classroom a hmeichhe chap fu pe nen in graduate nuwa in ngai zong do na mi ti tu kha lo ni GR ati hliaya an phur dun talutuk GR chuan tinge hetyang thil te hi choi kwala ati chuan in chan kanya lom mo moina ti chuan nimo ke po in chan katia lom alotia an department omna te chu soin aloin ang chat cha mo moi chuan director muturin ka shwayang che atifata director an va mu chuan mo moi chuan in chan thar turania GR ani hi avatia ahminga share rol chuan director mel chu a in thlak danglam ta ngal GR moini kalolo ma che ti in anui tlon ta sanga mo moi chuan makato tilutuk a in hmel sha tir ve lai khan a in hmom up viau si momo I chhuak thei ati chuan a chhuaka a chhuapa a directorin Mr. Zu Adam Chaim ati ta ka chuan thelom ja tur omang chu aman thiam ta roi hian a in sia lepa chuan senior ji chuan professor ti turengma min pe velawania atia I thesis kha zo phot ro khuni in tailo palang chu chi po kha iti to mi atia latilo ati chuan mishing hian limit kan nei ve thawania I thesis a insorbing phot ro atia lulul deuh hian experiment hi zum venge ka dualom alotia chu chi ka zo hun huna experiment ka zum thei chewangem ati le ta ka chuan naktu kai thelu man chuan izom ve theyang atia zawle ya chuan
professor nge puna theilowania thil the ni lo alo ti fe sap senior je thinrim chuan ole ati tamya professor jianga chuan ti swal pakhat ma ka dulawania alo tia an chwa hnuwa chuan atum runa khan goi ril ru chu a hne dewanyang thok du nang engchena thui nge ti to atita a ka thinrim wangin ka soi mai mai ni kha thil the ni hleinem alo tia ma se thodun puya chuan asom tlat ta ka chuan I thiamim ni atita a ala graduate silo junior mai ni boxi a thiam chu ring cha lovani ma se goi chuan konfi deuh hian a thiam thu chu lo soya momoi na bang chu anuna ron kola bongsa ron thun thu lo shil lam thoi turin a lo tia fu pe nen chuan in tokin pangpar nin a lo pana enge hetai lo ti ati deuh muk ron lam tur chen ka local ati chuan iami a lo tia thil tui deuh ka leng che tin a hma nga thlem em po ngai lova anui hmel ne na ati lung oi deuh top thina nga chetla ka han tum le chuan a kut chu lo ben per sak talop ai kalome ka buai ati muka I thinari mami sha thiam lo na satlia me ni kha ati chuan chan tum lo ma se jiari chuan fu pe alo tia pan hnain engei ana in lein zui zele lo alo tia momoi chuan ai alo ti hnain thok du na mi tinge min shil lo ati chuan jiari chuan voina kan che ve chawa alo tia momoi chuan kakal masa nge tin akal san ta dei horwa lang tin an chhuaka fu pe chu apai na lo kola signal a chhia tin ada ta ngal jiari chuan ipa em ni kumtam takliam ma se kan chunga thil ti kha kala shereng min ti hlau thon sia kha kanin ngai zon tu ka kanin chen le ngal kha nia atia fu pe chuan chutiang soi chu nuamati lo lutuk kalang ati te ya zana chuan anu bong salo thon nen bir nen momoi chuan goi lo ho hun chu alo nga ka alo ho har to si message ron thon box si lo a call box si lo aruk tak chuan angai to to lutuk chuti lai chuan atuka thelu man ngei tumin goi te pani chuan anno la chokuluk na samaya a phone rik chuan momoi chuan enga tinge lo la holo ati ngala zanin chu lepa ka omang ati sap ron soi ma tur che lom ati por hlura a lepe ka chuan kalo soi ma te to don nia ati dam dap phone chu dain ka ngai to na chan tur po om lo ati hluka thil te in kan chol lok do na mi alo tia goi ro aman mole ezwal to ai zo thoi thoi yang ati supa ai turin chop adalet le don chuan biala chu awa chuya atlu chep mil vungvungin biala ipa polo la holo hi ishiaem ingai to ve lo mi atile supa zinga va tho chuan goi roma chuan avalut masabera a khum chu lo lin thlep fel then chuti lai chuan goi te pani chuan uluk ta hianan lo la choka anzo ve thei te sham kalome tin senior ji chuan lom tho shela goi mu chhuak lu tukero amuzui tangal amu thil lai chuan luangliam te hian a thlir da wangwanga professor chuan indikin marketingang mai chuti lai chuan goi chu alo lamu thlua goi tun hnai hi minza lo ipina riau mai I senior zok pon calculation har lutuk zan khata ati zo vek hi shaim engtin nge lo mut thluk ngam zok tin hawa senior chuan professor goi hian mun thuma chena mun ni hi a chok zawalom alo tia graduate pola graduate lo a theilo tin zawle chu lo phuna goi ani chuan a thei mai the ni professor chuan alo ti oi har sai ro ti lutuk zawle yan awoi ngei theinan chuan green board ta chuan goi chuan a chhana chu a chok vea amut chhuak lutuk wang chuan a chok zo pe lo zawle yan cho chuma hantum chuan abo si a cha chhuak zoka zana momoi va ho chuan in chu lo thim chapa a ber chopo angai ngai na lo la om goi chu alo lo ho lo ni ringin a kola
ma se aruma changa rington ria run rek chuan alo ho to ni ti chu sia a aruk tak chuan na hlim lutuk aruma chuan na valuta alo mutui na samai si ko po chuan a har thelo nui sang hian a hmel chu thleka chutia amung het le lutuk chu angai chale si lo a thiam ni le tin a thok le thok lo chu a endika alo meng thut a phuna salutuk engei ti ati chuan bongsai turin run ko chekatuma atia a chuak zui ramhoi film en pa chuan thil chu an eya momoi hlau shechak bok si chuan tlo chor chor pa hian ramhoi chu ro chuak to em ati por hlura guwe yi chuan I hlau chuan tingei en atia momoi thung chuan hlau si lo nga tingei en alo ti ve thung an kong khar run in kikrik tot tot chuan an thova guwe yi chuan hmeichhe in zana kong khar hun lo tur kawa hongang atia momoi chu hnunga lo ding guwe yi chuan kong khar chu wa hong ta a fu pe chuan momoi klo zonga atia momoi in fu pe I thaim ati chuan kanin bethea ngem thil shu tur che kaneya alo tile ole tin anin zui chuak ta ngala guwe yi chu alo ipik ngal chur mai momoi chu hlauh hlopin elevator a chuan a chuanga fu pe yan kwa chunga transfer khatcha min pelero ati lai chu angai to chuak in chunga valu le chuan guwe yi chuan achemte chu alo ta chiam meka ameng rum na samai momoin engei ti ati po chuan a chang du lo chemte chu ata rile shoya momoi chu phuna salutuk sofa a chut nuwa chuan abula chuan ngoi ringin a chut thlaveya an ngoi tak ren ron nuwa chuan enga tinge fu pe a khan ron zon che ati chuak hluk iwatlang te tolve ati chuan alama va hoin chuan atile ringot chan mai ngai na she lo chuan a pe hela guwe yi chu awm hle hle thei to lo engchia mo po na khan in va soi atilea abiar kin chu shu hliau hliawin fu pe ne na anin piak na chu angai to chuak ngala fu pe chuan in ngai zon ka du ati thora ka du lo alo ti chuan enga tinge guwe ya zona iwaita emni atia momoi chuan ai ka hmangai to lo thut che alo ti rilruna deuh hian I thinlunga khan engma ka ni lo ani tiro I du hun huna min pai chuak theya chutiang ani si chuan tinge kabula omin min kalsan ngai lo tur ang deuh khan ti der ka ngin ngai che mi mo atia momoi chuan mit tui tling par hian hmangai to lo thut che hi ka tumbik po ni lo gr hne na in ngai jong kan ni lo iti khan min veng hi mani ti in keima le keima ke in hnema skula ka kuti chela I thla khan a hlau ani hi mi zong zong in hlau te chu kan nei alom ti in ka in shilya thumin tiama ilawin lan le si lawa piang khan games a jil lutuka a theng hilani hi ka ti chin ma se bianu dang chon sak tur che a mai chana min ti kha chuan keima le keima ka in hnem thei tangang lawani khamini shan sheni nen ka hmu ni cheu khan nangma wang hian kalungai to lawani ti ka sha chuaka kalungai chan jok chu ka hmangai to lo che ti ka sha na khani fu pe hmangai to lo thut che hi kala tum chin ngai lawasin ma se keima in min kal san ngun lutuka ka shat lo ka ra muang changin karir ro lo dang lam ta ni atita a chung thil thleng te chu guai shil dan tur chu adapa sei chwa dan thiam si lo guai ri ru hala chuan abiar ken chu alo hmer seka do thelo ta khian engtin zel atia momoi chuan ngai to chun zom le in fu pe ya kal sana tum chuan fu pe chuan nget zetin alo ko a transfer khatcha min pelero ati mol momoi chuan in la shangin ka du to lo tak tak chelom alo tia fu pe yan fo tum chuan anem sun ta chor min tu thu soya chuan ati chuan guwe yi chuan achil lo lem re khul hu phur tak le jam si tak hian chuan atile ka hnar nuwa po engemaw soya atile ta ka chuan a tho veng to hwai mai inharamo tin hlimse thian anuya
moi chuan chutia lo hlim lutuk chu makalo ti a hriat du hria a thla muang ta bok nen in la kul thar lein kamudon tin alu sana a khuma chuan vamuin amu chu fu lutuk